welcome back everyone. Today we are going to discuss about inequality from your civics subject, chapter 1. Please pay close attention to this topic, okay? Thank you. Before we get started, I would like to give out our deepest understanding to our dear student, parents and guardians on account of our current situation. Since the outbreak of the COVID-19 pandemic, more and more people are facing troubles every day. However, one way or the other, we need to move on with our life despite the situation. Even in our locality, many people are exposed to the virus and more people are under home quarantine as we speak. Numbers are rising rapidly throughout the state every day. We send our deepest hope and prayers to ease you and your family through this difficult time. Please stay home. Study and try new things to learn and teach yourself to do something. Technology now allows people to connect anytime, anywhere. So stay safe, stay strong, and everything will be alright one day. So, as I said before, for our today's topic, we will explain about equality. First, I want to ask you what's the meaning of equal is. Equal, itu. I guess you have come across this word equal several times from different subjects, especially from math subject. However, equal means being the same quantity, size, and value. Oh, tam lam emo len le tet lam lut zong khang sang sang in tluk ka equal zia chu ni. Oh, in shiat nu vek tho nia. In Mizo translation, we could also say that in tluk tlang or in tumun. So then what would be the meaning of equality? Equality chu ni tang. Equality kan ti chu equal tang ron kal thau kha nia a word kha adang seta in tluk tlan na in thumun na ti te pona soi theng chu. Mo equality kan ti hian soi tung ber. In tluk tlan na soi na ania ram dan pui Indian Constitution. Mo in equality ati hian ram mi pui kho le tui mo citizen te a soi tum ni anei sang ve thlapa enga tinge mihring te kan in tluk tlan kho le tui te kan in tluk tlang em ti lam ani chan sang sang oma chung chu kanon la soi fi le don ani. India Constitution ram dan pui kan ti mea hemi India Constitution hian India kho le tui te tan in tluk tlan na equality hi min tiam veka amai ro chu India mi pui te kan ni tin hun man dan han thlir hian equality chu kan in hlat tlang viewin kan hriam han in tluk tlan na hi engkima mihring kan in anglo nei zon na te anun kho sak kho na hrim hrim a po mo hei kan har sat chang khei tun covid ang boruak situation a po hian a chiang renga kan hriat tur chu civics grade 6 a po khan kan lo zir to in tluk tlan na omlo na awanga har sat na te kan hmua ram phakata thil thleng apartheid ti te pon an soi thina chung chu kan lo zir to ni grade 6 chapter pakhata khan a zia chu South Africa ram mi hang te en ran na mingo ten an hnuai chia ni an lo diriam na hun te ania kan lo sa thau to me khata tang ringot po khan equality chungchang hi kan textbook po hian a soi na sa ni grade 6 7 8 a po hian a soi chara tin high school nakina kan la ziranga higher anga te college a po equality chungchang hi India Constitution India ramdan pu hian angai poi mo em ni mo he textbook po hian angai poi mo avoi tam taka soinon ni ti chuan India ram chu democracy mi puite ro rel na kan ti to kha kan sa theu ngani kumlama te po kan zir to a grade 6 civics a chuan democratic country kan ni thu kan hu to boka chu democratic country na ken tel chu mi puite tel vena participation an tia chu ram ai o thlante ram ai o hroi tu nitura tel theina te mo in candidate theina ni chu dan ang nga in tluk tlan na kan nei theu te le dan hnuya dikna le chanvo kan nei te kan hre to boka ni equal rights to vote an tia chu universal adult franchise emo universal adult suffrage te pon ti ni hei hi mitin kan in tluk tlan na pakhat ania hei hian right to vote kan ti hianin India rama danin puitling
kum som pareta angai chin ten ram ai o an thlan mo election a vote an thlak theina dan ania hei hian mi pakhat mi te emo million po vote khat anei thu soina ni omzia chu khoi eng ang mi re the emo ho sa emo sumdong ho san ni emo re the ni emo nam lian ni emo nam ten ni emo politician mel hriat emo sarkar na thok emo private eizong an ni emo eng ang mi po vote kan nei theina hi kan in tluktlan equal right to vote tin an soi thin ani ole textbook kan keu chuan page 4 a khan in trana kan tai chanchin kan hmu ani eizon na sang sang le na chel in ang lo tak tak te an ni kan hmuangin zirtir tu sumdong te zirlai te lo ne chhor ompui hemi domestic worker kan ti te tin mi them thiam artisan an ti te in chung puinu ber housewife mo thiam na sang sanga thuron petu consultant kan ti te sarkar na thok lian officer le chanchin bu le kai hnoi journalist media person te na tho eizon na nei lo unemployed te le thil siam chhuana hmun puya hetiang lama nei tu na thok industrialist kan ti te kan hmu boka heng kan soi te hian ramdan pui constitution in min pek angin ram hruai tu thlan theina mo election vote theina kan nei ein ang vek ani mo mi chi sang sang te kha tin textbook in keu chuna chunga khan in tlar phei pota page 5 le 4 khan 4 le 5 han kan hmu ni ti chuanin kami comics te thon thu nei kha textbook a khan oma kan han hril fia menga ti hian uluk den lo ngai thla ula indu chon textbook po kha in lo keu theanga tin hril fia na reng reng hi textbook pi lama soi zauna outside textbook ne kan chopol ni mo ti chuan kan tai le sujai te chu hlo neya chhor ompui kan tiang chi mo housemate domestic worker te pon tia ti chuan kan tai le sujai te chu tiang chi chu an ni puitling an ni to mo an thian dun chu vote thlak turin an kal ve a min ang lo tak tak te chu vote thlak turin an lo in tlar ve boka vote pakhat thlak theina an nei chu an ti dun ve na sa hle ani an zinga chuan an na thona in nei tu Jane Sahepa mo na thona an in nei tu ni chu chumi po chu lo tel ve a kan tai chu an line a chuan vote thlak ve hun alo thleng ta a ti chuanin an bial chung candidate mo candidate kan ti chuan mi pui ai o a tlin tuma te la kha ni mai mo chumi an bial chung candidate chuan an area a chuan mi pui harsa jok te tan tui connection pipeline da bel alo tiam to ni mo in thlan ma atang to khanin chu tiang chu enge ni thil ti tum manifesto te pon tia hei party politics enge in thlan na chuan an soi thin ni mo cheng nuai thum sem man ti te po kha manifesto vek ani kan thre thinang ti chuanin alo tiam to chu vote ngei tum khanin kan tai chuanin an candidate chu tui connection pipeline da bel chungchanga lo in tiam to wang khanin kan tai chuan aril ru chu lo siam fel dei to me vote tur chuan an mo ve hle niang kan tai fanu gundiai a oma chu chu dam lo ani mo kan tai chuan in hospital a kalpui do fanu chu an ha tho na mun sahepate in lama na chu zo ma sak phota du nen ma lama hlo pek lok mo hlo lak lok hi advance an ti thina ni chung advance chu a in nei tu nena chuan an di loka ti chuan a fanu gundia I chu ei turte a pek zo hnu chuan tlai lama dam do in lampan tur chuan a hrilta ani kan tai chuan an veng chung mo basti chu mi re thei chen na hmun ani meng chu mo hindi chu a tropa ti hle a fai ngai me ulo nin veng chung chu mo veng trop ve tak ani kan tai te veng chu mi awang po chuan a fanu gundiai dam lo chana angai boka makati lem lo ani mo a trop lu tuk chuan dam lo na te om du niang ti chuan kan tai chuan a hlo advance chu a deal angin ala lok theita a in nei tu te chuan kan tai chu thil chin doklak hebita nei lo turin khatiang hlo advance deal kha an hril ngal bokani amai ro chu fanu dam lo gundiai dam lo wang chuanin ani chuanin rem changa manghlo boka ti chuan tlai lam chu lo thleng ta a kan tai chuan a fanu in en tir tur chuan line
chuan avading ve ta wangwanga thil mak ti deuh mai nei ta chu chuan aril ru khoi hle ni hospital chuan vote thlak tura inline atira kan soimo vote thlak tura inline ang bok khan mi chi sang sang te chu doctor muturin an lo inline ve thunga in omna nei tu sahe pate chung ko ero an fa te dam lo in rei tak ngakin an inline ve ngai lo chu amakati te em mai ni helai kan hriat tur chu kan tai kha thala kan hmuang kha na tira chunga khan in vote thlak turan inline mi chi sang sang kha an inline thup mai ni mo vote thlak tur kha chuan chan chu mi tin in vote thlak theina kan nei vek kan lo ti to kha amai ra chu hospital dam lo ofanuin en tir tu ero kha chuan in in nei tu sahe pate chung ko ero an fa te dam lo in rei tak ngakin in line ve ngai mek lo kham makati ta ni han ngai to wang phot teng kan tai kha engwanga hril hai mo hre thiam lo em nge ni kan tai hun man dan lo thlir phot taila kan tai chu mi re thei chen na mun nei thalo tak slum area kan ti kan lo hre to thin nga vai rama hin tama chu tiang kho sa chu nia fanu dam lo nei boka a hna thul san mai thei bok si lo nen an in kot te chu a drop in tuiluan kormo drain kan ti in a hual vel vek ani mo mi thil du lo thli tuiluan na bulan kho sa ti na nei chu slum area mo in enkol na turin sum an mamo a fanu dam lo enkol nan ama chortu employer mo te tangin suma puk lok advance anga yani ti chuan a topa chuan hospital a line thui tak wa join ve tur chuan tlai lama chuan in pe ve ta ni he line hi sarkar government hospital an ni helai anin line na mun hi mo sarkar hospital hriat tur chu hei private school le enge ni sarkar school kan om sang hian private hospital le sarkar hospital hi om sang ve sarkar kan ti chuanin government ti na ni me hemi government hi in chian lo chuanin grade 6 sa khan video chapter 3 oma indu chuan en theya chiang takin government on zia kan soi fi ani mo ti chuanin private kan ti chuan mimal hi ni me mimalinan enkol hospital te poneng chu private hospital mo private school ni chuan mimal ina enkol school ti na ni me ti chuanin le kan tai chungchang soile taila kan tai chu ai inline na khami hospital kha sarkar government hospital ani jing lama vote thak an inline na nen chuan in thu mun lo hle ani a chan chu government hospital a inline te ve thung chu atlang pui thuin mir thei jok te an ni mo chan chu enge government a chuan thil kha lo tlom de ubik ti na ni maya in enkol na te po a sen so te po lo tlom zoka a free te pom hialang chuan le hemi atang hian india rama nam nuai hnung jok ten equality chungchanga har satna sang sang an to dan te kan soi bel zel don ani ulukden kan ngai thla zel don nia ti chuan kan tai chungchang kha soi le bokila hei equality chungchang in tluk tlan na kan soya jing lama khan vote thlaka ti khanin na thoin ang lo tak tak kan lo soi ni china izon na sang sang consultant ti te government officer media person ti te industrialist mo housewife kan ti te domestic worker te mo khang student te pon yang chu zirlai te po khang sang sang te inline thapin vote an thlak ani mo amai ra chu zan atlai lama lo nia hospital a khan sarkar hospital ava inline kha hei nang lo le ta ni anin nei tu te la pusahi pate kha enge ni athleng ma sa khan lo ni le ang nol box ya chuwang chuanin equality hi ai nang lo thin ani in tluk tlan na hi mo chu kan soi zel don ani india ram har satna sang sang kan to dan te ole tuna chuan case system ti kan zirchiang le dona ama sabera chuan enge case omzia kan hriat fi angai ni mo case kan ti chuan india rama chi le kwang sang sang soina hi ani maya mo caste india rama mi puite kan in tluk tlan lo na in tluk tlan lo na chu inequality an tia chu mi chan pakhat chu heng case kan soite in clear shan na salutuk le tin case chi sang sang te in kara fel tok lo chu mi wang te po chu ni theng chu abikin india ram thingtlang rural area ti maya themi thingtlang taka kho sachin lo ni ta ila kan tan chuan case chungchang har satna hi
nghe ni no pan te ta changa kan mel hriat le boina ani ngal nge yanga amai ro chu tlema kho chang kang deuh zok khopui urban area te anga khosa thin te tan chuan case ang boina hi chu kan hre thiam vek khar lawanga bikin hei Mizoram ke ni ang Christian te omna chuan case anti boina hi kan hre thiam lutuk lawanga khung vai ramanga khu chuanin hemi case anti hi an boina em nia chan chu Hinduism hetiang culture ten ni wang te ponianga tin kan hriat le tur chu India ram khopui zok te hei entinan chanchin bu fakna advertisement mo hei chanchin bu ate anin zuar thineng mo fakna ne te om thina bungrua te le eng mo te kanan en chuanin in textbook page number 7 right topa khan ading lampang mo kilber chunga khan in hunga Tamil Brahman case chung changa hei nupui pasal ten zong thin ni in en chuan Tamil Brahmin Ye Nagar Groom 1981 born tivel taka in hunga mo gotham Shwati star 180 centimeter tall fair anti kha san zong te vun rong te thleng aniang chu an du zong te khan ziak thin ni tin a thena phei chuanin enge ni phai lampang chanchin bu then khatanga chuan an mel thala zong nen te hen an tilang veka mo antinan qualified beautiful tall girl 4 Gupta boy 28 by 6 CA working tiang reng te mo khang te kha fakna vekani advertisement kan tiang chi chuanin thala kami hi ke sang te kan hriat dan chu ania hei Brahmin te pon ti khang atanga dalit thleng khan Indiaram a hen case tiang nam chi nge ni peng sang chi le kuang hi a om ve ni antinan Brahman kan ti te hi sang beran nia milema kan hmongin highest rank of the four varnas or traditional social classes of India and the Hindu priests advisor and intellectual leaders and the Hindu pui thiam chin tele khatiang ang an konbol chin mi fing chin kan tiang ho hi hetiang case chi le kuang hana sang berani ni chon Kshatriya hi na dota Vaishya ti te Shudra le Dalit te ni Dalit hi niam berani Brahman kan soi zo to Kshatriya kan tia chun second highest anni hi enge ni military leader hai tiang sipai how to officer kan tiang chin te poneng chu tin ruler kan ti te mo te ma sang chin ni na sang nei chin how to chin kan ti te tin Vaishya an ti hi third highest ania khami paliji nga po khan mo sang paliji nga chun merchants an tia merchants ti chuanin sumdong kan tia traders te mo enge ni sumdong tho soina ni me traders kan ti chuan farmer nom le lo nei tu te tin Shudra hi lowest rank of varna kan hriat chin anga kha chuan a palina anni mo artisans kan ti te hei laborers thil them thiam le labor kan ti chuanin enge ni in hlo fa chopatia vakal thin kan tiang chi te khan ni me servants kan ti te servants kan ti chuan man lai tang to in hei in chunga ompui kan tiang chi te pon ninga tin sarkar office anga te po hetiang na thok servant an ti hi an nei thle thlu ni chuanin a to ber dalit hi chu varna sa khan an share telova kan hmong hianin formerly called untouchable an ti ni untouchable kan ti chuan khoi thiang lo an ni engwange khoi thiang lo ti khi alo lan kan ti chuan heng chin hi chu an hniam nu tuk to hei beggar kan ti enge ni kut do kan ti te mo khang ten ni wang khanin hei enge ni aten omzong in lo soi tala tiang hi chu an hniam nam hniam an ni to wanga thlau thak emo nge musit kan tiang chi te khan ni an tur me ni dalit hin dirama chon dalit chanchin te po kan ron la soi do na mo heng mi te hian din mun engma chan vo tha an nei ve lovani hemi case system of India chi le kuang case kan soina hian mo equality che chu inang lo takani heta chuanin equality in lovin inequality omani te chu in luk tan lo nei omani mo ke zong an niam berangai dalit te zinga mi pakhat chanchin kan soidon ani mo in zirlai bu khanin en chuanin hrezelanga dalit chungchang hi chu grade 6 a po kan lo soi to a dalit omzia hril fiana chuan broken mo ke chevek ange ni engma lak lo soina ang deu ani chu broken ti te in dalit ho hi an soi thin ani mo heng ang chi le kuanga boina in thliarna hi case discrimination an ti ni discrimination kan ti chuan in thliar sanna case discrimination mo chi le kuanga in thliar sanna ni he wa han boina hi anna sa me ni mo tunai thleng po hin alana sa ni heting dalit
hemi case discrimination dalit ho chan ho hi mo dalit ni po hi hriau me mani hei kan ram Mizoram anga chuan hetiang nam te hian min chen chil vak lo wangin kan la hmel hriat lo thil vek ani mai the nang niang tan chuan ti chuan in lekhabu pakhat lar deuh mai ju than ti omani aziak tu chu om prakash valmiki ani a writer lar tak mai ni India rama po mai ro chu kan hriat tu chu hepa om prakash valmiki hi dalit mi ani mo han ngai to ula engtin nge tiang nge ni ziak le chiar thiam mi thiama ron chho thei a hun ton chu har sa ve tak tur ani a tet lai chanchin a soya mo ama chanchina ziana le khabu mo ju thana chuan dalit mi ani wanga ano pan lai entunan school akal lai a athil ton tele har satna paltlang tam tak chanchin te aziaka hetiang hian a soifia classroom a chuan ka classmate dang te chuan an thutna met ka chan ve lo awangin chuat longa min thut tira achang chuan an hlat taka te kong kabula te min thut tir thin ani achang le chan le wang po om mi luin kut min thlaka min vo thin ani ati ni om prakash valmiki hian mo ti chuan grade 4 ang rual zir lai ani lai chuan om prakash chu an headmaster chuan school le abul hnaya om no pangte in fiam na tual zau tak mai chu ama choina phia tir to bokani hetiang hian ama chanchin azia na le khabu a chuna ta lang le bokani in fiam na tual chu a zau kher mai keima chawa han phiat fai tur chuan katlin me ulawani tin han ti fai tur chuan ka taksa pum ruan en pon field zau je chu in thlau takani ka hnung jang chu ana em maya ka mai chu vaivut khuina ti ba zawa ka chunga te chuan vaivut te chu lut bokani ka classmate te la chu classroom chunga chuan lekha an lo zir meka ke chu pona mun min phia tirani kan headmaster chu office chunga chuan a thua min lo thlir rengani tuin tur la tur po in min phal sak lawa nilengin tukverle kongka te chu ka ti fai vekani ka thil tilai hi school zirlai no pang zong le kan zir tir tu ten an mu vekani ati ni om prakash hian a thil ton chu thil hriom tak ani ngei turani hetiang hian om prakash chu ni engemaw zat ti tir chhunzom zel ni a apa in a kongkal pa a fa patol phia dawa hmu ta ka chuan om prakash thil tilai po chu a top fel thei ta ram chawni mo om prakash chu ti chuan an lo punish ani a chan chu dalit mi ani wang ani mo khang ni china kan soi case sang enge ni brahman kshatriya vaishya shudra le dalit kan ti kha an niam beran ni wang te po anianga heng hun lai om prakash valmiki ate poliang rolan ni lai chun india ram po man lai hun ani nge nga om prakash pa kong lai kalina fa pa mu wang khanin an ti enge ni a top thei chaw ani mo a zielo tak zetani heting thil ton hi ti chuan om prakash pa chuan a fa pa kut chu vuanina kaita a an ti charte hma a chuan vui takin le riluna takin heting hian a pa chuan an zirtir tu chu hrilta a zirtir tu in nia ke ni chuan kan chho san don chu ma se hi hrangang chu antika emo chuan kan lading chhuakang ti na srila kal santani a pa te chuan mo fa pa nen chuan le he chap tara hian equality intluk tlana kan zir me kania india rama hian kan nam sa khuwa eizon na le nun phung awangin equality chungchanga har satna kan to dan sang te kan soi to a kan tai chanchin le om prakash valmiki ate chanchin atang ringot po hian chui zui tur kan nei nual tong tro enge intluk tlana om le om lo chu le tuna chuan equality a har satna dang india ram khopui lian ve tak pakhata thil thleng lo soidon taila Mr. Ansari ate nupa chu nge ni inluat tur apartment zongin khopuya chuan an kala sumlama chuan har satna em an nei lova inlua man rent mo rent pek po chu an tan thil har sa ani hran lo ti chuan inlua tur zon pui tu an roita a an inlua tur zon pui tu chuan kho chunga inlua tur tlemte chau a hriat thu a hrila inlua tur an hmu masak ber chu Mr. Ansari chuan adu em a lua ngal mai thra ati ani ti chuan in nei tu landlady an ti mo in nei tu hi a en kol tu ni bokani ti chuan in nei tu nu landlady chuan Mr. Ansari ate ming zia dan a hriat vele chuan sa atrin non vegetarian an ni thu
a hrezuing hal boka chuan lamdang siam halin sa ei thin mi te tan in lo tur an mani area hom chunga om lo thu alo hril ta ani Mr Ansari ate nu pale an in lo tur zon pui tu chuan chutia a in nei tu berin a soita ka chuan thenom loka sanga chum rimnam an rebok sia mak an tin an hril hai hle ani ti chuan room sang sanga an zo kwal te po chuan chu tiang vek chuan an lo chang zel boka ti chuan in lu tur chu an nei zo ta lo ta ni chu in thlir hran na om le ta ni helaya chanchin ringo ta po hian Mr Ansari ten in lu tur an zonga sa ei thin din an lo engeni an lo hnol ani in lu tur an pe du lovani tin an hming atang hianin engeni namdang an ni tin theta wangin an lo hu phurani khanglai thleng tur khan an ina thleng tur khan ti chuan to pa chuan an in lu tur zon pui tu chuan a chana hre chuak ta a chulai hmun chu an lu du ngang chuan Mr Ansari te nu pa chuan Mr and Mrs Kumar tin an hming thlak mai tur na ti ta ani Mr Ansari te nu pa chuan harsa an ti em me a hun dang po an zong zel boka thlakhat don chu in lu tur nget zongin hun an man pha hialani an hming thlak tur nan ti kherani mo ti chuan amma sa kan soile achunga kan soi to ang khian case religion le gender awang te mo enge religion ti chuan sa khona awang te poning chu Mr Ansari te nu pa hi an buina chan chu sa khona awang ani Hindu le Muslim in kar wang ani mo ti chuanin enge ni inequality kan ti me in tluk lo na kan rama hen kan mu fo thina chung chuan buina sang sang ate lianin in rig rap na te na le eizon na in thia shan na te dor in khar sak top te kho in hal sak te in du sak na u chuak hei nepotism an tia le tual chung in beina hei civil war te a thlen thina ni TV ate news ate kan mu thinang buina tam tak kan mu thina ni ole tuna chuan ma ni za omna hriat tini recognizing dignity an tini mo dignity DIGNITY entirnan midang pot luk lo phalo le niam lutuk ang hiala in cheibol mo in treat thi chu tu te po hian kan du lo viewin arin oma khoi hmuna po hian aniang chung chu mo classroom a emo khoya po min han treat dana lungoi lo na deuh te po kan nei ve thrin ni mo kan za omna emo hei nep deuh mo ngai nep deuh min han chayam min treat hi chuan kan ngai theilo tlang pu tu te po hian entirnan kan respect mo kan dignity zom na hlo khopa in enkol po hi India dan pui kan ti constitution hian alo phal reng lo ani mo tiang laka hian min hum tlatane Indian constitution hian engpon is Indian constitution hi ngani chip sir takin explain na kan la nei che lo na grade 8 civics chapter 1 the Indian constitution ti po ma a video po du chuan en thei thawani engpon is kan zirchina khan soile lokila om prakasat kha no pang mai chol nia athil tona wang khan atan po engeni ti thei tlem hleang an chei bolan treat dan kha kan la hrangang chu apa in tual zola afa pa mun thiat lai wa mu khan a thin rim hle ani ti chuan anti charte kha thin ur takin ma chona ni kha hei hi an dignity an hriat wangin ani mo an tur ngut lawani Mr Ansari ate nu pa po landlady kha engeni an in luat tir du lo awang khan an za omna dignity ti hniam mo ti hnol sak an nia an nu pa khan Mr Ansari ate kha ti chuan in luat tur zon pui tu in an hming kha thak turin Mr and Mrs Kumar ti thak tura thurona pek nu po khan Mr Ansari te nu pa chuan an ma ni le an nam zo omna mo dignity awang khan an hming an thak du lo ani mo chu an dignity an zo omna an hriat wang ni chu recognizing dignity ma ni zo omna hriat ti na ni mo an tur ngut big lovani ti chuan om prakas ate po apa din chuangam na kha aza omna a dignity an hriat wang ania chuan heng mi te pahni chanchin kan soi enge hian midang te ang bokin equality an mamu ani in tluk tlan na hetiang zonga enge ni cheibol hi an phu lovani mo an deserve lovani chuwang chuan India enge ni sarkar po hianin titiang Indian constitution po hian kan dikna chan vo ti meang kan zom na hi dan hmang te chingfel turin min dua min hum ve tlat nei ti hi hriat reng tur ni voina mo le tuna chuanin equality in Indian democracy ti kan soidona India ram hi democracy ramania mani kan ai o te kan thlang thina democracy a chuan
ti chuanin enge ni chuta chuanin India democracy a chuan enge intluk tlan na chungchang kan soile don ni mo India dan pui constitution hian tu po hi dan hnoya chuan intluk tlang vek kan ni tin min chin chia min hravek ani mo nam chi sa khua thiam na le zirna sang emo ho sa le thei te po dan hnoya chuan kan intluk vek ani ati ni India constitution hian amai ro chu hriat tur chu hei hian intluk lo na inequality hi a om lo to pa atop ta ati na ani lowa India rama chuan mi mal tin te kan intluk tlan na hi dan chuan a hriat pui vek ani ati na zo kani tun ma chuan equality chungchang har satna omin in kai hruina dan fel tak achin felna emo dan hmanga mi mal har satna thlenna mu mal tak om lowa mi puite an mi mal zo omna an dignity ti borbang thei thil a omin Indian constitution chuan ruam manna provision antia sang hriat turte asiamani pakhatna chuan kan lo soi to angin mitin te hi India president atanga ahniam ber thlengin kanin tluk veka dan in ang vek pek kan nia a in ang vek dan le thu pek po angeni zom tur kan ni India president pon thil lo ti sualta se a hremna dan lek ko chu achunga lek ko ve tur ti na ani ti chuan pahni na chuan tu po mei hi an sa khona te nam chi pian na hmun emo mi pa mei chi an ni wangotin engeni clear shan ngot thei an ni big lo mo kan hre thiamang chu chulai chu pathumna chuan mi tu po hian India ram chunga bazar emo dor emo hospital mo hotel playground te engeni kal phal sak vek kan ni mo mitin hian wantlang public tui khurte wantlang kongte wantlang bolin te intluk tlang takin man phal sak vek kan ni India rama hian palina chuan untouchability ni china kan soi to dalit mo untouchability om zia chu nam hnuai hnung le har sa jok an ni wanga khoi emo sik emo tai zeu po an du lo zia entirna ni ber untouchability om zia chu hetiang untouchability hi dalit te chunga a thlengna sa zol ani untouchability kan soi hi India constitution hian a phal lo bur ani sarkar malak na dang pakhat chu sarkar sikula midday meal scheme mo ro man na scheme ti chun ro man na malak na ti na ni maya hemi hi ni ome mo sarkar malak na hei hian sarkar sikula zirlai no pangte chhun lama an ei tur cho chhum min sa a thlona pek le thliar hran bik om lowa intluk tlana a entir na pakhat ani Tamil Nadu hi India ram state zinga he scheme hi kalpui ma saber om chhun an ni ti chuan India rama court ro rel na sang ber Supreme Court chuan kum sang ni le pakhat 2001 khan tharuk nuwa he scheme hi state tina kalpui tur ani ti na ti chuak thu chuak a siam zui ngal bok ani he midday meal scheme hian a tha zong in mi puite a hna thokna sa hle hei hian mi re thei harasa tak te chu sikul lu du na le chak na an nei pha na sa class po an kal that pha na sa em ani zirtir tu te reporta alan dan chuan no pangten chuna choi tura an ho hian then kha chu sikula an lo kir le to ngai lowa midday meal scheme man ani nuwa hian school nuam an ti pha ba ka an attendance a that pha le an nu ten an na tho boila ya an chun ei tur siam ngai fo thin boina an to thin po he scheme hian a pumpel sakani ati ani mo he scheme hian case chungchanga boina kan ti thin kha ati tlem pha case niam le case kan ti case niam le sang jok upper le lower case te po inrual khai vekin chuna hian cho an ei ho vek thei to ani tin he midday meal hian dalit nu ho engemaw zat te tan in hlona hna mo job employment a siam saka chuna cho an ei tu lo chhum tu kuk na an nei pha bok ani cho ei lawa pumro ka sikul kal thin no pangle class lak la ya korua ka wanga zirna aril ru pe theilo te tan he scheme hi atangkai em bok ani sarkar hian hun rem chang te zong in India mi puite kanin tluk tlana tura tan thei top cho in ma te po la thin ma se ala tok lo hle thin ani na tho tur tam tak ala oma mi puizok te hi kan ril ru ngai dan le thil clear dan mo attitude an ti te ain ang lo mai ba ka ma son tur hian a thang mung em ani danin equality for all ati mi puite discrimination siam hi dan kal ani ti po kan sarang chung po in then kha chuan an nam sa khuwa pian sualna chi le kuang din mun le mei chi an ni wangin kan la ti sang lui fo thin ani
mitin mei hian dan pui hnuaya hian tu po hi niam bik an om lowe tia rilru kan putlan vek huna chau danglam na tam zok kan mu thei chawang sarkar tan po India dan pui hnuaya dan ang thlapa mi puite in tluk tlan tir vek hi thil har salu tukani tin kan hriat zui ve tan po India ram hi khovela mi pui tamber dot tu mo kan nia China hi an tambera mire thei kan la tam em bok hi ani ziek le chiar thiam lo ba ka education a chorolin ma kan son ve hret chawa hei hian dan poimo na te hre thiam tur le mangtang kai tur poin miram te kan la phak ri lo ani sarkarin hei hi hrenengin omje nei takin ma ala mek zelani mi pui tam ngai to chuan ma kan son hle ani ole hetianga engeni USA anga dan manga ro rel na hi rule of law tin an soi thin boka engeni India rama hian mi in kami mal nun ti boi zong in rights to equality mo equality chungchanga dan in dik na le chan vo min pek ani meng chu min ti boi ang chi violate ta ang se che chuak du hi kan tle mem thin ani kan tuar top mai thin boka chu wang chuan ukil lawyer kan ti te hi thu boi hla boya chuan kan ma mo te an ni dikna justice kan du ni chuan court ma a danang thlapa chin fel te hi a him berani India meiba ka USA chungcha kan soi kaya anni po democratic country mo democracy ram ve tho an ni mi pui vote mangin ram hroi tu engani an ro thin ani an rama khuan mi hang black mo mi hang emo African American ti pon an soi thin ni negro ti mi lo tur o heng black khau mi hang kan ti hi kum sang khat zaruk le som pakwa 1619 dei to changkhan America rama khon salni turin Africa tangin shroilu annia heng mi hang te hi an din mun tur chu kan thathiam ngal vekanga atira chuan salmo atira chuan rights te hi an nei lo ti tur khopani USA an thlen tir chuan sal slave tura lak na chu mingo te ne an inkara po equality hian omzia nei lo na sani amai ro chu Abraham Lincoln a USA president nu kumsang khat zariat somruk panga salatanga chu zalenna kalpuini ta a zalenna tak phei chu an mukim lo hle ani chu an ni nu po hian mo chun textbook page 13 kan en chuan kumsang khat zakwa somnga Indian independence an nei nu deuh khan USA a mingo le mi hang mo white le black inkara harsatna athlenga chu chuan mingo le mi hang inkara intluk tlan na equality an du thu an thlen ta ani vunronga in ti boina omani chu USA heng ti hun lai 1950 chho hian mo kumsom sari vel chu liam to ni an harsatna lang sar deuh pakhat chu thalaka kan mong khan example a basa an chuan hona renga mingo ten an du na bera thutna tha an chan theinan mi hang te chuan thutna an kian emo anin dei lo chuan an loading mei tur ni ti ni top mai ni mo December ni khat 1955 khan Rosa Parks si antia mo mi hang chumi chu a na thok chaw tong khong mei chu basa achuang ho a mingo tan thutna a kian du lo ani hei hian na sa takin boina ti so sang hle a heta tang chi hian civil rights movement an ti chu alo chho pha ta ni kumsang kha zakwa somruk palia the Civil Rights Act of 1964 chu man tran ngal thei turin sarkarin asiam hala hei hian nam sa khole pian na hmuna wanga in thler ran na chu ati top ta ni he rights man thar hian mi hang te po ashana school kal to lovin mingo te nen kal ho po an rem ti ta ani ama chun mi hang lai mingo school po lom sang ti na ni chu eng po ni se mi hang jok te hi tun thleng hian America rama khon are thei jok an la ni zela mingo te angin an fa te school lu na tha jok an nei lo khu an la tamani ole wen tan chuan kha kan du tok phot donia o